chibai le vek ule Damlai Thlan Thim Ziaktu Lalrammawia Ngente chen som parukna abul loka ina Chuan kalut chota kanu le Part-16 chu an fapa ni om lo tak in ka zota chu nu po chu ka she chuang lo she om lo tak po ka ni e ka chhuah san nu kum thum vela mual nuama pasal neya ron om ani a pasal chu ka shia a om chi lo chu nu chuan kanu le Part-16 chu a lo she te meu maya ka Part-16 chuan ka thin a thonga ka lung a chia a ma se alanga chu tiang taka om chu ka tum lo ka pa chu karin ang chi ani aizolama ka om hnu da ya azu in tur lovin athi a thin aliana malaria na nei na tlak buak bok theito pin chan chwa antuma ma se zu se na sat awanga atak cha cheto nen ti ngai na a om tangang lawani kanu ero kho chaklama apem ta ani ang ti chu a khopum ngai dan ani kapa thi nu in kan in chu ashala pasal po nation lovin a ani ome sumdong in awaka tuten emo kho chaklama sumdong ve chim pakhat nen anin shwai tak thu an soe atok via ve kan chung ko top na le chanchin tan chuan kapa an phum na thlan nia an soi chu ka zupana alo fai te chiam lo ma se wai me ten azawain an sam fai chin ani karing an phum na arei to ngai tu a nim alo pa ve tlat lo ka mu in kapa thlan alulama chin chiana thingmoi tumpi te he khiam to thlir chuan ka ding renga kanau panlaya kan hlim lai te dua taka min chhaya kanu te nena kan hlim em lai te ka ngai to a kalung a cheru hle mai thana mu to kapa leiluang ralvek to tur chu adin mun ka judona kadem hlei thei ta bik lo suala atlu a chhuah harsa ati a chhuah donin ama mangai tu nia insalten annam thale zela sual chu a hne talawa anun na hial a chan pha chu aya poi achung ti achan zo ta bok ke po kapa nyak nung zuin boral na konga ka pen meka sual na thila phei chuan kalu thok da izok ka chanchin shilawa athita chu kalom pui zoka chu tiang te shepa athita ero ka khongai hle athi don tal chuan miron she chuak ve in ka ring a thlan to tu ne ngai lo chu ka the ang to kin ka pot faya a chin sia na han siama han hung that em zong ka tum lem lo ka zo nuwa a thlan bunga chuan ka chin chi a ka the anga ur sunin ka pa mangcha le ka ti a chu ba ka soi theilawa soi tur po ka nei lo hemin hu hian mual nuam kwa chu ka chwa san tanal nala ti tu reng ka nei to lo kanu chanchin po sha chan tum na ka nei talawa a thak thakin thakro che ka ti ta ani khodanga kwa lovin aizo lam ka pan thuaya in ka thlenga kan nu nen lim taka kan om dun le nuwa ani ka chante chanchin thalo zet mai ka don tak ri khodar changa kan bung ro lak te in sema mani tlatna mual lam kan pan let sang nu khan thua ma le sat liana kha anin kop zui ta kha ni a hokonga an pistol thar lom nan mi te wawin an ti thai chia mai ani ome an ngam zong de te chu an poisa te chu sakin nula mel tha an mu fu chu moi lo tak taka chaya an hu te han khoi chak mai te an nei ni turani aizo lampan du lok lovin kho shanga an thep kwala mi an ti chaya an vau boka thama phei chuan tu ma an riak ngam to lawani ti sa chak na konga in sum theilo tak mai le poi sak nei tlem tak an ni kha ka sha cha an renga an che na khwa hi an hming le chin cha vek mai la tarlan lo tha ka ti awangin ka ti lang ta lo mai ani thingtlang kho pakhat thlobok ang dewa in khor khodai fema pitar mane chawa ko sa chu azan an lo chela an pong chual shepa an kal san nuwa athi ta hiala chu pitar thi turin an mel a han soi chuan an mi zon mek an ni ti an cheta ani an sul nu chana khwa a pasal tha intel khom ten an ron chui zui jela no pathing phul nang chinga a pasal vo beta phuara anu pui an pong swal nuwa aizol lam chu an ron pana ram hnuaya riak zelin an thangna chin chui tu te chuan aizol lam an pan nge ni an sha da wangin khotinin chanchin an in shil ru a
an mi chual zon mek te pian hmang le anum dan chen chuan an ni pahnih pawh an fim khur hle ma se fim khur sen lo chin an nei ta ani an pel khua apianga enge motak a thlen deuh zel awangin sai tual khua te thing sul thlia le aizol kho per sang sang te anin ral ring em a chhuah mate thian dun chuan zan rei ma in seling an ron luta a ram hnuai hlira toma thlam le khodai fema mutmun rem mai thin an ni awangin seling lama chuan an ma ni lo sha lo chang tu an om an jing lo ani che kang chu ei tumin hotel lam chu an panta ani heti lai hian mi khwal reng anin en thla a khwal jin po an chi khloma aizol lam ep hotel pakhata an luta ngai that lo na po an nei shan lo ani ang chu an lama an echan sia ti in kongka a chuan tlangwai rual an ron in hno lu tup tamai chhuah ma le sa ta chuan an thil tum sha in an ron man chuan an re thei hle don ti an she sa ni ngei tur ani thanglam bang hnaya chu sa ta chu a tho thuta an chei do kan pe thluk top pa in thanglam tuk vera chuan a zwang chuak ta thuta chhuah ma zong a chuak ve man ta lo ani an ron bo thuta thi tha in alo changa a pisol chu na tur kut an dom be nga la wang le arik tak chor awangin eng ati thei zui ta lo ani ang pona an zon chuaka tu man police ka uzai an rel lo an mi man chu an mirin hlel nge kha ani ti an sha chan nu phei chuan an thin u a chho sang le zwalta a thi chhonga lumreng chu a om mai man lo ani ber chen khat thin ur chuan hepa hi mo kan nula te pong swala mi nu le peter po soi lawa swala that chu a ser hi hlep te ang u an ti a achunga an thin un o ka chu na takani she thei tura chhuah ma har fim lo chu awan nei zok hia le police kota an hlan chuan mishing achang to lo ma se aswal na le athil lo ti te an han soya khotin ti thabar tu an ni ngei ti an chian chuan tu chunga ma thu boy an siam ta lo ka chian pa chhuah ma chu ro pui lo zetin atwal thita ani sadliana kha thile thi azwang thlata mai kha ani a azwan thlak na kham kha lo chang kher maya atuk zinga ru tliak nulin an khomong lui kora an chu chara a mel po mu tlak om lo an ti bawk chutiang chuan ka thian te pahnih chuan khovel hun an hmang zota an chuan om lo te e chuti rual chuan machine nun ho zia min ngei to chhuah tira mani loka kanin koma kan chi hawa kan nui hawa kan ein kan bar za a tuna lem mu tur anom talo ke hian enge ka tonanga eng ang takin nge kanun hi ka man zong mi ku twara twal thi in nge natna in eng ang pu in thi ila ka chak wak lo vek chan chwa male sa ta te chan chin le an kho sak dan an han chuya chan chin bu le mi te ti atangin motor swama ti thai chin kha ni arin hle na an nei ta tlat mai chu chuan ka om athinwam ta lo ni motor swam tu an soi rengin mi panga ni in an soi zia adik reng bok tu na mit thi te kuta pistol license po om lo le amu an chhar atang hian mi ri grapa motor swam chin te nge kha ni a rin na alo om ta a an chian te chu police ten an zong beka pistol le silai shim nei tu te po an mel ngun hle ti thu athang ta hetianga boruak a thattak lo awang hian ina ka tom chota rammua chwareng reng karil ruk tari lo siam lian le thando le te po kan ina zu in chhuan lama lo kalin kan in rona hun enge mo chen chu in kop ri lo himin kan sha a kan chian thum chuan thu kan thunga amalin minman emo ani po in tu ma in hek lo tur kan zawai minman ani po in tu ma in puan lo tur thi thlenga chan ral rai tur kan ti ta ani kanu pui mol mai hian min ngei to a e zonna achanga a hmu chuan min chom theya nuam satakin kan om dun thei ani ti in min thlem cham chi a ma se chu karil ruput dan ani tlat si lo patling takin ka che tur ani a rabbit leo laglo to chuan kong dik lam a zo tur ani lo ti hi ka thuro lumani chia maya beidon ko to pachang kani boka ka thil ti chu adik lo ti shereng ma ela chepa ti to na leileng ti ang khan ka thu zuk le ka tum ta hlek lo ani
thubuai neu neu awanga thana lama shwaya loka pachanga beila min chwa mai chum atam hle a tan ina thubuai pui tham deu awanga kalu le chanchin hi tarlan sham kadu na chan po ka chanchin a hian thil tha emo thillom omlam emo awang em to a ka chanchin nei ve chun chu a chia hlir ani to wang ani zan khat chu kan zu zor an ron dak thut meya lo in veng man hek lo kan nu zu thachi bom ni ngot mai min man saka kan nu chu thana lama shwai mai antuma kan buai ta hle mai achan po azor le ashal vel zong zong hi ama mingati ani a hekna an don wang ani chumi zan chuan kanu pui du tak ka boral hlau em tu tan ina an tang tur ka ngai tu in ka ngai ngam tangang lova ke ma jok chu anei tu jok ni in ke in chala an thu don chu aswala ni ti in ka chang ta thlata an ni point ti ngai na she hek lo ke chu min man ta pau ani ma che tan in ka thleng man lo thana kom lain kan nu arun chea minron bel fel eta zukol thubuai zong soi har chelem lo bok nian atopa poicha kan zoya atop fel ani tamai zela kalule tak chu hemin hu dai ani ka swal wang le thil dang ka ti swal wang ni cha lawa tun ma a ka swal nei min ron zui wang zo ka ni kan nu kimi ka mu tira a ompui tlangwal liana kha kan hne na a cheng zui ve zela ma che tlangwal nin hle le har tak in swal pui nei zen mai ani a kan chung kwa ti wai zongin ala khu chalauna a mi swal ero anga to hle sai rang lama kan du pain kan jena in kan nga tirani sai ranga hian kan nu lai chin chen khati an la oma chung ho to chwa pa le jin khuthon kan cha ka wangin zan hi riakin kan zu jin he kan jin hlan hian liana khan kan khum alo dapa ka pi sol thu rok la chuak ngam lawa ka da tu ma ka mu tir ngam lo chu alo khoi fo mai ni turani veng tanga leng pheya veng chung tlangwal alo wa chau thin ura anni in hor khom chuan an lo khoya thin ur eng phiarin alo tlan ho a ka pi sol thu rok chu phorin alo wa vo vela anni zam du bik si lo chuan man be an tumna lama tlangwal pakhat chu akeya aka sak ani ome khutlang in an man ma in police in an ron la a pi sol man nen ka shat lavin an lo boi hle maya liana an ta na thana chu khutlang shwai tu te le tlangwal rualin chi lan tuma ma che police ten khutlang shwai tu te hne na ana thei ang bera shim an lo tiam awangin tlema an soi sahlum lo chawani thana an do pa a in puang hal veka pistol chu kata ngei ani thu te nen kan jin ho chaw em in kan thleng chu police an lo langa lekha min entira thana lama min shwaya thilom dan chu ka vasheta ani katlau thong ta hle maya ti dan tur ka ngai to a in soi film dan tur ngot ka jungta lu a hai du hle a han phua chop dan tur sha thar sa ka ti si ka pistol kha ka man zen lo awangin ala thar chhle a boi thlak na ber chu license ka nei lo chu ani ka inti no em mai tun lai a chuan ul sam takin silai license te an lei zung to a ngai to na chang reng ka lo she lo mi swal chuan ka swal man ka tuar nge don ani to ang ka chanchin min zota ka chanchin chin chana po an lo lavong tha kher mai ka din mun chu adum fashion lo tol tha thu boi wanga tang mi rova mi swam china pu ka ni a ka silai kol nen tun ma a tol thata mi rok ching anga min lo sha to na nen a kai noi thui don le in ka sha a ka anwam tamang lo hle ani ka hlau nge yin thil min zo chi hle mai renga ama sabera pistol ka nei da min zo ta license ka nei le nei lote engtik achanga nei to nge ka ni engatan nge ka man ti te amu ka nga le nga lo te thlengin min zo ta pistol chu khuchak sumdom pakhata cheng sing nia ka le an ye ti in kan phwa chop phota license chu ka mang hil wanga nei lo ka ni ti te ka soya ka himna tur ani phut chuan silaya sumdong thin te chu man phia ma se poi ka ti to lo ka pistol nei chan hun chu ka chhut na save le mai chhuah ma le sa dliana te che live nen ka mertel chuan min man nge yang ti khlau chi adob la min dob thiam na ro min chhaya achang chuan in puang mai turin min ti a
trong kam chataka min ti pia lama anna takin min do po an she lo ti hairwal ani si lo pakhatin kon puidaya motor in sram khan is he silai hi nei to em min ti ta thut maya nei lo kan di don zawa ka in soi ok don ti ka shatin mi sram na ka tel ve reng reng lo ka ti ta zoka ka phur dor mai I chan te pahni chu khuyang yan om ti in min han zo thut mai boka chu tiang chan ka nei lo ka ti man hlo awang chuan ka tho huai khu chak lam ka to chin te ka e zon na le tan in atanga ka chhuah nu a ka nun dan sang te chumin zot ka zela kan in chang nin hle a ka da thak ni berin ka sia kan ne na changa motor swam chung chang te chuama le sa ta te ne na kan in kop dan le siam lian te ne na kan in kom chu an she chuak zo ta lo ma se phalna nei lawa silai ka lo kol chu ka thu boy or ri ber anita a thil dang ne na in kai hnoi nge yarin na nei chungin tan in lama min thon ta ani chhuah dan mul ka ngai to a thatna lam hoi ka tum mia lo awang nge rei ka ti em maya tang an tam hle a han kom em le han thuruai pui reng ka nei lo ka tan ma sak na bera kanom na mun po kha an lo siam dang lama in o hlum ka tum na in thiar na pindan phei kha chu tang te pindan pakhata an lo khung fel der to chumi chuma ka tang se chu kan chang chengang mai mei che ta na pindana chuan naw sen chap ngak ri te ka sha a naw sen thlengin an man ta mai em ni ka ti ruk chu zu zuai te zu pai te zu in lai an man naw nom pom lai tan in lama an thon tak te an ni ti ka sha makati hle mai nu le pa ten thil ti swan ma se an fa sen chia le tha po la she lo te tan tel tir an ni chu makati hle a zu zor le siam le ina wanga man ezona tak ata na manga ezona dang an dab don po a beidong to om tak te chu tan ina chuan an khungani kangai to na awak thui zela ril ru thalo tak te ka pu a mi hausa tak mi pui sum eya in di hausa te voglal le na an len ngut laya in tun nun nana lo thei lawa zuzuar tam tak te man an ni a mi swal ber ang mai tan tir an ni chu dik ka ti theilo ke yang mi swal chu tang om reng ka ni zuzor le sak aya pui jok e ru te an chhuah zalen si a e zon na nei thei to lo te chau mana ruk ru a in alien in chong sa a nuam tin chen te na za an kai zok zia ka ngai to chhuaka ka tot et mai mi hausa ka roka an sum chopa ka swa sam lai ti kha ka mi thla in ka mukira khoi ka chak le ta et mai ni chu zuzor awanga tangchen khat ka kom te chu an lung a oi lo hle ti ka sha zuzwar zuin an man ro rawa mire theile hausa thil ti theikar ala zia an soina cha mi hausa fa zurui chuan chu man po ni se jel thing lovin an chwa thwaya ngei thei to lo atil lawa thi mai tur le an zor lo chuan ril drama thi mai tur chantu nei si lo te chu an nom ama kin an hling khoma tan ina an khung ta mai thin ani ome tin zu wanga man chen khat tang ta te ti ka sha chu anui za thlak ang reng hle chen khat chuan an tan ai mi an tan tir maya bel thei an ni huna an be le maya mi aya tanga in hlo fak na mang anom nual ti ka sha tin swal hi jong hu be thei tak ani lo ani hi kong dang ti bing maila re podan tur an she zel si a ka tiril nu neuh newa ka swal na awanga in thiam ka ni cha lo na a nun phung pa ngai nun ka chak na hi an sa tawak lo ani ko ta ka kal tom ni ka the ngil thei to lawang tang phur motor lian dum pol ubjat maya min ek beng chawa kong chia a min so chau bok mai tang chaw zol kan ni ang ti a hlo om hle kong tlan mai chuan motor chung tau chel hiang kan in vor chau ani ber mai DC office Bulldozer Square a min phur tu motor chu adinga police ven chungin min khal chuak dia anu nong ber do tu ka ni ka ban re ka an hling thla min hudu apui an lo tam nen kan hui chuak mang hlam lo ka in ti lu lula in ti hwai luin kan dak chuaka ka hoi kwal vel rala kong pui le lam traffic duty din na bula maruti car shing tukvera changa mei cheron dak chuak ka va muthut chu
ka mu tir atangin ka sha nu ni chiang hian ka sha kan lam aron hoya min sha a min ron en ero ani lo chuti lai tak chuan papakhat a pachal ni ngei tur hian Treasury Square le State Bank in pona kong sira anzor apple le theidang dang a leite chu aron poma chu nu melcha le survey vo tak mai chu ape a ama a ka mu hau lo nu in apom me chenau pang melcha zet mai chu aron ding kanga apani om takina thei a le chu alo bana chuta che chuan ani chu nu chu tunge ani ka shat than pari khamule midang an ni lo pari nge kha ani min veng tu police khan vak lo hian min han pota ka in hera gate abang thir phe ka in bel in khar tur kar chang chuan chiang le zwalin ka vabi shama ani than pari nge kha ani ka hai thei lawang ka nim chukin ka in sha awamak em kanin koblai le ka shat lai ai khan a mel cha in a mu nom to zok dai ka koblai po khan nula mel thatak zong ani reng kha apasal chu le khathiam officer ni ngei tur ni in ka mu a ka thik ril ru hle a pari chu kalom pui thau mai rabi tleu laklo ani a miswal ani lo ka ti kha apasal po awan ne ngot mai pasal te tu thiam tak tur ani reng ani Kovela pamhai taka boral tur van toine in atlan santa chu kalongpui em a omdana khan nulim tak pasaltana in pumpek mi ani ti alang ke anga rabie tleo wanga chwal lu thuk zelavin van nei na chuan ron khai chuak ta ani bi khi avan van nei te lul em pasal thatak nein wan satakin a omang anuam ti na ber ero swal kalsana mishing pa ngaya nun a chhun zom chho zel na chu ani nge yang ti karing pari galom pui tak zet che lim le lom takin omla mal somna don i phu renge katiril ruwa he kan ko nu loka hian kanu puin min ron bel ta a in report angai ring na a ka zalen le ta ka pistol ero ka nei le to lo chuak ri mai la police ho chuan min tha tham chong reng lo tu po ka mel shat sa ni lo in chena pa ngaya in thuam kan ina rondak lu reng rin ngam har sa ka ti a rin hlel oma min mu vele min man anga aya rip zokin min da don ti ka sha tan lok lo ja ka sha a tang to me lo tura swal kal san la har sa ka ti to tumpo ka tum wai pe tak to lo ani bere motor swam ban sana alzo khopui chunga katal tam hle nu po in motor swam le inti chhai alabang chuang lawa chu tiang thom du om lo chu ala om zui reng mai rin hel kai lak lo ka ni boka engi muthil danglam om hleka miron thul chhuaka thana lama hian ka pheide ureng ti the ne kalu a hian kamang ang em mai chen avoi lo voya in pu ma na anti chena ni ngaya ka ti lo pui ti amin pu a min han do pa ngei om tak taka min han ti vel chuan ka ril ru a khoi chedel tel mai ani ka chian ma cha zwala le ro ta te chanchin ka she zui tamang lawa ka in lua atanga min no chhuwa jana tang khan an ina len le tumna ka nei lawa ka ril ru a ero an cham top theilo chian so ko pa bol lo taka ka nun lai te hian ka chian ma cha te le ka chian kop mek te chu ka khai khin chena ka ril ru an thi theilo kanuna thil thleng zong zong hi soi chuak donila aziak na in min dai don lo a seilu tuk don a chevel thil tam tak soi tel tur ka nei chungin ka mai lo theilo ani e zan kha chu in leng mak deuh mai kan ne zir top ni zan ani a midang anon lut nak naka kan nu nen kan lo ko ma ni danga kan la mo ngai lo mi pathum an ron tel not maya azuan han lam ve a kan nu chuan pek mai a she dewa en thatu an ni a hlaw ni in ka sham anin cheina a thate vor lo na a an mel le dan ka han enin azu in ngai mel an putlat lo chuan ke ngai po ati thachia lo deu chumi te chuan atir chuan an ngoi de uringa kan zoom in man sak tura police in thuam danglam an ni ti ero ka ring tlat lo thung mi leng lut an re deuh thlengin an thu a in leng te
han in hnal hawng chu adikin ka shemeu si lo veng ang reng chi an sha thlau si hian kan mel rel rela an ni la chuan zunau chu an doma tep ang tak chuan an lang na a an tep hau lo ti ka hmu fu lo ani anuwa ka she chau mi an re ta hle mo tia an zinga phanchang ber sachalam palian vak si lo chu aron dinga ngoi rengin minron pana ka kut aron vuana champa chuan idam mo min ti tamai ka phuzuka ka kut chu meilinga de jok ang mai hian kala zoka min betu chu kan thlek ta chiama ka shat nu chu ang devin ka shena a tunge ani ero ka shemai thelo a o chu ka sha chan hle to nia ka shat lain tu onge ani ka she chhuak thei mai si lo ani chuan ham hei taka ka ding min en chung chuan hei ichian nu mo nupui inei chhle mai atili a kimi po chong na chang shelavin ka hau mai hana vachi baya chuta rilru a eng wawa ka sha to chin ani ka sha reng kha tu dang ani lo chian pamuana kha ani muana nge kha eng ti ti a zumhuna ron lu ta mai nge ani ti ka ngai to mek la hian a mela zuhnu ma alang hau lo ti ka mureng bok o kada phot tangai tu na ta khan ka chhiar swal nok zwal lang ti po ka ringa ka mu ta chuak tu ka tlem ala tlem hle ti po ka sha khongoi tikim lo she thiam te he top che to tho ka meng thei thlot lo ni zan ka thlei war deuh tho mo chuan in safa in mutui mang cha phot ule ka ti pal o